Pathian in ni thar min hmu tir le ta a kan Pathian hena lom thuam sela tukina hian Pathian pâwlna hun toy han mang ho le ila chanchin tha zo hana ziak bung som chang sari tanga chang ku hi lo ngai thang u chuti chuan Isua an hnen a soi le a ti tak mewin ka hril che u ke hi Beram kawngkhar chu kani ka ma local zong te kha ruk mangte suam mangte an ni veka nima sela Beram te chuan an thu an oi lo ke kawngkhar chu kani tu po ke ma alu chuan hum himina omanga alu tina chuakanga ei tur amu bokang tukina hian kan lali suan kani ati te zinga mi ke Beram kawngkhar chu kani ati hi han ngai tu ho donila lali suwa hian te khin thu angai thatu ten an hriat fia thiam thei tur thlan chua hi thiam hle a Beram vul thin namzinga Beram kawngkhar kani tin te khin thu han soya khati laya athungai thatu te tan khachuan a omzia zong le na fia ngal hle inarin oma an khodai luka Beram huang te kha an mitthla om theyanga a kawngkhar te po kha an mitthla fia ngal em donani tichuan Isuan he thua soi chan hi han thlir le masata ila amalam shet kha kan en chuan lali suan pian tirata middel amit ati var saka silom dila vakal lava sil ro ti in amita chilla siam chu annoya chu cholni tak an sabat ni takha niya chu wangin farisai te chuan mitwar ta chu an kova amit tiwar tu chu thiam lo an chantir ta a cholnia ati var saka wangin misualani cholnia bo chhe da wangin Pathian laka chuak ani theilo ti in an soi nom sakta a ani ro chuan Pathian hne na tanga chuak ani lo chuan engma ati theilo wang ti na tran tlat thunga ma se farisai de chuan Pathian atanga chan tha chan na kongka chu an soi pin sak lui ta tlat maya chu lali suwa hian alo hria ni in alanga ti chuan ama chu Beram kawngkhar ani ziate ama nge chu thil tha ei tur tha don na kong ani ziate ron soita a ama Beram pudang local to te farisai hawati na ni berang chu khang ho te kha chu ruk mang te le suam mang te an ni zia te kha aron soi chuak ta ani Beram kawngkhar hlut na hi heti zong hian an tar lang ta ila masabera chuan ti dam na mun ani Beram huang hi lunga hungin an siam thina kawngkhar pakhat chau aneya chu tachang chuan an huanga chuan an loi lut thina chu kawngkhara chuan Beram pu chuan amalte te in atiang mangin na lo danga alo en dika an tlat na lama hliam te an tuarem ti te en fel veka hliam tuar an om chuan an hliama damdoi te hnoya chu tianga en fel zo nuwa chuan zan riak turin Beram kawngkhar chu paltlang tir chau thina Beram kawngkhar chu tachang chuan hliam tuar te tan damdoi an hmu na hmunani ti kan hre thei phot ani chu hetachang hian zir tur poimo tak kan tan po om ni in kan hria a keini po ni tina kan hun mana hian hliam tuar thin kan omanga midang te nen kan in dorna te tongka le thil ti awanga hliam tuar te sum don na tluan lo wanga ril runa te na atluan lo wanga ril ruha te min hliam thei thil tam takha kan tong thinang chungmi te tan chuan Beram kawngkhar Isua damdoya omani ti hi hria ila lali suwa kuta hian itlulut masazel thinang u tinadot lea chuan Beram kawngkhar chu hum him na hmunani ti in asoi thei boka Beram kawngkhar kalthanga zan riak tura Beram te an lu fel hnuwa chuan Beram pu chu a Beram te ven nan Beram kawngkhara tak chuan amu ve ta thina Beram te ti na tum tu melma ching hnia te lut tur dang tu ani rual khan Beram te zan thim hnuaya mun hlau oma an wak chuak tur dang tu ani ngal bok thin ani Beram kawngkhar ti chuan hum him na a en tir ti na ani theyang pon lama changa min ron bei tu melma sual alo hnai fo thina ma se min ron bei thei lo na tura him na chu Beram kawngkhar Isua chu ania chuti rual chuan Beram huanga mi te po hian ching hnia in min ron se ngak lowa ma ni lowa in bar tlat ching hnia zok va pan tlat hetiang hi kan om thei thina zirtir na him lo le dik lo lam wangai na tlat hi a om thei thina ni chutiang mi te po chuan
zirtir na sanga te thuthung sanga te hian kan him na tur le kan dam na tur om lova lali suwa thi na le thole na manga thuthlun thara hian tuna le chatua na kan dam na tur omani ti hi kan hriat renga ta na poimo a chuwang chuan he thuthlung tharbak thuthung mak tak le huap zim tak nam le chibil thuthung ti te ang chi hi chimkwal ve dum thin lowila kan vak zau lu tuk le kan dap zau lu tuk tur te hi Beram kawngkhar Isua hian top thiam zelila lali suwa hian lung oi zelila ti chuan hum himin kan om zel theidon ani tin chu baka chuan Beram huang hung na tlang kwal vela chuan lingzum tak hian da luk thina Beram kawngkhar ni lo atanga lut le chua kanom vai chuan liam na takan tur thei thina ni Beram kawngkhar kal tlanga lut chuak thin te ro chu liam engma tur lowin an vei ton thei thina chu chuan Beram kawngkhar chu him na hmun ani zia po alantir chiang hle ome a kawngkhar ni lovalon liam chu liam turna ani mai baka apui na chuak ani ti kha a shikher lowanga Beram bo ni na ani mai dona mel matan bel chunga satluk ani mai dona ni tu po keima alu chuan kum himina omanga alu tina chuakanga eitura mubokang kanlali suana tia kawngkhar kal tlang thin te chu an tlaya apuin eiturom na hmuna te a hruai thin ani tin alu tina chuakang ti hian a entir chu aral muang ani ti hi ani thei bokanga chua lo tur ti thupekin min nan tlat to chuan hlau oma hnai ti na nia he tun lai kan thil tona po pon chua lo tur kan tia engwang nge kan ti chuan virus kan hlau wang te po ania Beram kawngkhar Isua kal tlang ero chuan an lutin an chuak thei thina chu chuan a entir chu an ral muanga a thlamuan thlak bi kani ti na ani lali suwa bel tu de chan that zia hei hian atar lang chiang viau ome Beram kawngkhar Isua bel thin tu te hian chandam na an changdon ti na ni ringot lova ral muan na thlamuan na le ha chol na po an ta ni zel don ti na ani chu tin Beram huang hung na lingzum tak an da luk thin ti ha kan sei to a Beram huang chung hi ko shan ho ring tu te pung kho mang hian te khin ani thina chu tianga ko ran ho zinga kan telna chuan kawngkhar Isua kal tlang zel hian telila ti sa le tharau ta na him dam thin mi te po an tel anom mel in man ve hi rual polnan po thalom ti te hi tel ve lo ai chuan thashet ma sela Beram huanga kan tel ve dan tur dik ni in alang lova chu ai chuan Isua thi sen zara sual ngai dam kan ni zia in ria a ama rong bol ve tur le adu zong ti ve tura Isua kal tlang zel a tel hi ni ila Isua hi kan tel na chan ber po ni zel sela chu chu him dam ber zel ani chu ti ni lo Isua kal tlang ni lo Isua chan dam na chang tu ni in hriat na wang po ni lem lova rual pol du wang le hu ho nun thlak lel wang shima tel ve thin te hi banglama lon liam angkha an nia liam an nga du bik mi te tlin lo na an hmu te mi te sual na an hmu te mo enge mo hleka hian ko ran ho zinga an hliam na du bika che hlei thei lo khopin rong bol po chak to lo le tel ve zel po chak to lo khopin hliam an tuar thin ani mi sual ngai dam an ni na lam hi a fia tok lo thina lali suwa kal thlanga ko shana tel te ro chuan mi sual ngai dam ni zia anin hria a midang te po an ngai dam theya chutiang chuan nat na hmuna po lali suwa bok dam na an zong thiam thin ani lali suan an hliam te ti dam saka thamuang le ha dam takin Beram huang ko ran ho zinga hian an om thei thina Beram kawngkhar lali suwa kal tlangin an lutin an chuaka eitur tha po Beram kawngkhar kal tlangin an dong thin ani chutiang mi Beram kawngkhar lali suwa bel tu te kan ni zel theinan chuan lalpan thu kan zatan malmin som sakro se amen ni man nuam vek ule